Ole tuntuma hian Google a izon ngai lo tur thil kan soidona chumi ma in Google tongkai zia le thil tin renga omzia khetu te vek kan ni ka beisia ma se achang chuan buaina min thlen tu ani ve thei tlat mai ama sabenga chuan inatna chungchang kha Google a zong boi du su Google a chuan natna le thil dang tam tak mu tu oma mithiam tak tak te thu zia po alem nen mu tu om veka ma se na enga moi neya chu engna nge apoi theyem te zon chuan thil ni theile a thebeka thlenga thleng theite nen lam izong hu zut mayang yakin na diklo min nei ti rin damdoi mani thuwa lo mom ve ngot te po a hring theya chu wangin I ha satna tak ni lem lo thil ni thei zo ka kha ni zu boi theini chu wangin doctor pa ngai pan hi a thazok fowa Google a mani natna zong zut thin hian doctor an pan lo pha fo thina chu chuan thil thalo zo ka hring chuak thei bok si ni tin Google a inatna chungchang izon chuan ikhil ro ha sot bokang chu chuan rel lam khriselna a khoi chetel tinani panhina chuan thil sual lamemo dan bo chen na lam thil emo zong du su entiangnan kan soyom zia tak chu bom siam dan ti te damdoi man phallo siam dan ti te engma so ka rena phallo mu thei dan siam thei dan ti te hi zong du su chu tiang zon fo chuan I IP address kha security la min an chin chiang hal vat mayang a chan chu nakina ithil zon thin kain hoi poi khoina inom na hmuna khan lo thleng ta se I tum lo de win ren hlel in theya I tum lo de win police in leng nei vat thei ni ti kha khya ta thani pathumna chuan cancer chungchang hi zon lo tha engwang mo cancer lan chuadan le natna dang satlia lan chuadan hi in ang tak tak atam khop maya khriat lem hi hadamna ni an ti thun kha yo khriat tam lu tuk chuan cancer ni me si lo kha ka cancer ta ne nga ti in ril lama buena na sa zok asiam thei che ni chu wangin cancer lam chu zong zong lo la tul lova in ring hlel chen lo nga I hadam pui phian zokang palina chuan khumfa chungchang hi zong zong du su an ti te tlat mai khumfa se hi eng ang taka hlom nge ti le apoi thei dan khriat chian kil kel chuan imut dona piangin imut atui lo zia to angan ti methan khatan chuan a howei te mai theya ma se anol pui huwa pin thil kan soyanga ya zan mut dona enghel nei ur chunga mut hi taksai na ngai lo nei ti khriat tu ania chu wangin khumfa hlom zia I khriat chian tuk chuan imu hadam zan thei lawang imi khwalna phei chuan mutlama hak satna siam nge nge yang che temperature en thak dang lama wanga I taksa thakde wolo om phei chuan imu tui to lawanga khumfa na se che moi tianga imut bui keu palang ti kha a hlo mani pangana chuan vunlam natna kai hnoi thil hi Google a hian zon lo tu ani a chan chu vunlam natna hi a thalak ne na kon lang thina zep thu om lowa ena nuam vak ngai lo a chan chu khatiang ang lo ve to te ana sat lai ber thalak te pholan ani thuna wangin I oma ti nuam lo rok theini peipoi na hmain ka zong tuwa ka bek ang khop mai thil en khri om en poi ti lo mi ni chuan thu han ni ta se ma se anol pui hi thalak en nuam lo kan mu hian kan oma nuam lo thin chu wangin itum lo dewa thalak en nuam lo I hmu lo nan vunlam kai hnoi natna ang chi hi Google a zon lo tu ani pakukna chuan meizuk simiduem meizuk simdu kanom chuan simandu wanga meizu thren chuwa phi engtin nge omtia Google a entren hi a thalo ni a chan chu Google a meizu thren chuwa panda thren khathi chu anasa to tak tak ten nia I han mu mai khan phurna ain nualna pethei che nei ti khriala meizu thren ni phei chuan Google a entin nge meizu thren chuwa ple zungai lo hi adang lamna ti in zong zong du su atin nual vek thei chea tin ngai thatlo na thalo taka siam thei bok che ni wel ko hadam le hrisel hi ngai poimo atha chu khidonia pasarina chuan ran nung hlom zong du su anol puisi nga hian ran nung hlau hi kan tamzo ka ran nung hlom thalak chiang tak tak a hlau tan chuan trim we theina hi Google a tam em maya chu wangin zong du su hitum lo de veni thinlunga acha manga ram hnuai kal nu mi ti lo phanga iom na vela an lo mayang a ti ngai tu mai main I rom chunga ompo no mi ti lo vek thei chumi gai to chuan in hi khatangai velea chuai chuan zong lo ta la mu lo la a thazo ka ni
thalak en nuam lo kan sei ta sa adang le chuan blackhead removal an tia alema kan huang hian vuna dum chek hol phu mang dewa omang chi kha kan khiamo khatiang ti rena ani emo khatiang lam kha zong du su ena nuam ngai lova i omati nuam lo vek mayang ima moviaw ni poin in ready lok sa thlapin i zong don nia pakwana chuan naw nei lai hi free ma po alanda na ha thak maya mai che ni ngat phei chuan google naw nei lai hi zong su i du lo hunai kha chuak mayang mitla hian a cham hlen du mai le hala tlema pa ngai lo deuh i hmunga khati angang kha i mitla a cham lat chuan tulova irwa omtinuam lo thil asiam mayang chu wangin zong lo phot mai la ite fuang ole ram huai lampang hi zon lo thaboka achan chu idu ai hlo mi mupal theya a hlau lo chi ni chuan ka soi theilowa ma se a hlau chi ni boxi chuan zon lo kha a thabek ani ole khati zong kha ni se tuna zon lo tur kan soi tak thin chia ngau ngawa wa zong ngau khai ni chuan comment a lo soida thui oi lo ve pa ngai tina ni ma se zong du lo tak ni chuan comment lama lo soi le la thuoi takani tina ni bok comment a thuoi nge kan tamanga thuoi lo zok ti kha lo enang o ole theu to zong ten zawai chunga lom thu ko soe